Hei hi Zophai Lelte a ni. He channel hi theihtawpa vul turin duhsakna ka hlahna Mizo te Zohnahthlak chhian kan vaiin rimawi lama hmasawnna tana rahbi thar leh pawimawh lo ni tluang chho zel turin duhsakna ka hlan e. Zophai Lelte. Hei hi Zophai Lelte a ni. Zophai Lelte. Zophai Lelte. Zophai Lelte. Aw Zophai Lelte YouTube channel thlirtu zawng zawng te in zavai in chibai ule. Zaninah Zophai rimawi khawvel mai ni lo, Zofa te rimawi khawvela a hming dai leh tawh ngai lo tur leh sur sutu ropui tak Pu Lalnunsanga Team Melody Singer chu zaninah Zophai Lelte inkawmna hun kan hmang dawn a, a hmasain pasang hun tha tak min pek avangin hnenah lawmthu kan sawi a ni. Kei pawh ka lawm e. Awle. Tichuanin amah hianin phawrh tur leh belh chian tur chhui chiang tur tam tak a awm a. Mahse zainah hianin kan chhui chhuakin, kan zawt chhuakin kan phawrh chhuah vek sen a rinawm lo a, amaherawh chu kan hun min pek ang chin chin rawn phawrh chhuah theih kan tum dawn a ni. Tichuan zawhna in zawt nghal mawp mawp mai ila tiraw? Ka duh duh ka zawt mai dawn che sin. Zawt char char a ka chhan theih ang tawk tawk chu ka chhang dawn nia. Aw zawhna pakhatna atan tunge i nu leh pa khawiah nge in chen a, khawiah nge i seilen? Aw, ka nu leh ka pa chu Pu Vanmawia leh Pi Zikpui a nia. Chuan tah han apiang seilian ka ni kan ti ang a, chuan ka pianna damdawiin tak hi chu Kawlpui damdawiin zawk a nia. Chuan tuna kan chenna tak chu tah han A group ah bazar thlangah hian kan khawsa a ni. Aw, tichuan a chhang fel viauin ka hria a, hmun hran, khaw hran Mizoram lam atang pawh ni se, Tahan rawn zin kan awm a nih chuan anmah kan tlawh duh a nih chuanin Tahan A Group bazar thlangah an awm a, Lalunsanga tia kan zawh chuanin an inhre lo an awm awm lo e. Tichuan zawhna pahnihna lut leh nghal ila, i nu leh pa te hian zai hi an tuipui reng che em? A, tuipui. Tuipui. Tuipui khawp mai aw. Eng nge a zir thlek in min zirtir. Aw, chuti zawk maw? Aw, a ropui hle mai. Hla te min thlan zak thin a, ka zai tan tirh lamah chuan maw. Concert a ka hla sak tur te thlengin min thlanpui. Aw aw. Anih chuanin pathumna lut leh ta ila T Melody kan hre theuh awm e. T Melody hi eng nge a chhan? Engtik kumah chiah nge in din a, tunge bul tan tu? T Melody hi Tahan Melody tih a ni ve deuh mai a maw? Chuan Sanghni leh Panga kumah bul kan tan. Sanghni leh Panga kumah bul kan tan a, sul sutu hi tih zawng chuanin sawi thiam har a, amaherawh chu kan din theih chhan lian tak pakhat chu Pu Ni Liansanga hi Tesa U kan thianpa hi ani hianin album te siam ila tia chuta tanga ama sum thawhna atangin first album kan siam a chu chu ih kan tih tan kumah kan pawm a ni. A nih chuanin i hemi a team melody band hi in insawm khawm nge ni a enge in inkawm ho sa reng reng nge? Aw kan insawm khawm ve deuh a chhan chu i Mizoram lamin concert tura min rawn sawm lai khan team melody hi felfai takin enge kan la din chiah lo a, YZTP band te min ti deuh mai a ti mai ang. YZTP nen te pawh min hriat pawlh vek a, a chhan chu hriat pawlh tur khawpin kan in ching chi ve te kan lut a, a awm a. Chutah chuan YZTP kan tih thin laia kan rinrawl ber hlim te a kan bassist kha a ni kha sawmin tikhanin kan ti a, amaherawhchu chumi hma Deuh atangin ih kan tan, kan tan hmasak ber hi chuan hlimte a la rawn tel pha lo deuh zawk mah a, Siyana kan tia zaithiam Siyana kha a boral tawh a, chumi pawh chu a tel. Chuti daih zawk a ni maw lo ni, keimah lo hmuh dan, keimah lo hriat dan chuanin ih YZTP kha T Melody in in lo va luah lum emaw ka lo ti zawk a, chuti daih zawk a lo nih chu. A ni deuh vek. tho a ni mai. A tan tirah chuan tikhanin ih album siam deuh tawp tur ang chi MTV music video siam tur khanin tikhan kan ti a, chutah chuanin umm kan bassist a hran pain kan la neih lo a, Siana kha patual a, ani kha khami part kha kan chantir a, music video pawh khan a lang ve, vawikhat talin tih kha kan first album ni ta maw. First album a ni ta, tichuanin album hmasa ber first album ah vawikhat talin tih a ni, album hi engzat nge in chhuah tawh chiah tun thleng hian? A tam lutuk lo, vawikhat Talin tih album a nia nga chuan thinlung thawnthu a nia nga chuan kan summer concert tour ih Mizoram a kan concert kha fel fai taka kha kha album a siam kan nei a pakhat live album aw 2009 summer concert kan tiin ka hria chumi hnuah chuan Phek 35 na, page 35, chu chu a ni deuh mai ang. I zai tawhnaah hianin khawi lai nge nuam i tih ber? Khawiah nge chet chhiatna te hi i nei ve tawh reng reng em? Umm, chet chhiatna hi chu kan nei deuh theuh ang a. A che chhe ngun pawl ka ni hial in ka ring a, keimah tak hi chu ka zai laia ka ka ren rawn thim ang chi tun hma khanin generator te a lo tha chiah lo a, chuan safety tih avang in kan ti dawn nge sum a ren avangin generator te khan han run lo phawt a, sorkar current awm leh khang te khan a theih ang ang khan han ti a. Current a rawn awm lo ta thut a, generator va on a ngaihna tur ang chi ka tia current awm lo thin thut tih ang chi te. Tin generator kan hman pawhin kan ri a lo ring deuh nge ni ang eng emaw ah khan a hneh loh tum ang chi ka tia thi ang chi kha chu ka tawng ngun hrim hrim a. Zai lai a tawng fuh hle ni maw. Amaherawhchu chutiang zawng zawng chu kan sawi seng lo a, ka hriat reng chu. Kan drummer hmasa ber thin Zama te nen tuna ZMA kan tih tak Zofa Musician Association tuna a hming a put hma TZE kan tia ta han zaimi insuikhawm tih ang leka kan put laiin chutah chuan Varparh veng hemi ta han Varparh venga in tam taka kan tumah khanin ka hria khami tanpuina tura kan concert naah ni tain ka hria chutah chuanin Tun hma chuan kan che nasa ve thin a, drum awmna ah khanin ka va zuang lawn tak palh a ni chu. Kan note hla note midang hla hi chu an lo by heart lo deuh thin a, ih ka hla hi chu hei kan by heart tlangpui thin a, chu ka hla kha en lo a tia perform kan nia midang ka dawt a, a dawt dawt a zai tur kan rem San hla nawt ang kha ka va rap chep tak ngial dawn sia, ka ke lehlam kha thleng chho tawh a, a lehlam ka va ding leh tur kha ka rap pherh che dawn nasa lutuk a, ka rap ngam tawh lo a, ka awn thla muang chang kha ka microphone kha a thiang tih ka lo zai chhunzawm kha a ngai bawk sia chu chu kha mi tum kha chu che che chhe tak chu ka ni a hnuai lam atangin ih kan fans ten leh thian tha ten ka zau mang tih te khan lo hlau a. Mi rawn thlamuan, mi rawn au thlamuan nasa a ni tih kha ka la hre reng kha. Aw. Che chhe ve nasa a ni maw? A nih leh nuam i tihna ber? Nuam ka tihna ber hi ka va han sawi thiam lo. Mizoram chapchar kut kan va hmanpui hmasak ber tum kha a nuam a ka ih chuan. Kolasib a kan concert pawh a nuam a, tin Singapore 2012 Chin National Day hmang tura min sawm tum kha a nuam ka ti leh zual a, mahse a tlangpuiah chuan zai ka lo tui a ih enge ka tel ve awmna tur anga ka ngaih ah chauh ka zai bawk nen ka va zai tawhna hi chuan nuam ka ti deuh vek mai a. Aw, min sawmtute chungah pawh khan ka lawm thin khawp mai. Tichuan zawhna kan kal chhunzawm zel anga. Zofa rimawi khawvel thangthar te hian enge kan mamawh nia i hriat enge kan hma bak? Aw, thangthar i musician amaw zai tur te tana i duhthusam duhthu ka sam ve ang chi hi a tam thin a, chuan tun leh tunah chuan i. A dawt a dawt pawn kan sawi seng lo maithei a ti mai ang maw? A hmasa ber chuan zai mite tan chuan ih zir deuh hlek hi a tha ka ti a, zir se chuan music notation te pawh hi ih hre ve se thiam tum ila hei hi a pawimawh ka ti a chhan chu music notation note hla note kan tih ang chi hi ih kan sound track ang kha a ni ta a ni ih eng track nena han zai reng te a lo theihna hmun theih lohna hmun te a lo tam ta a chuan mahnia pawha hla note inziak hlei thei lo tan kha chuan a bang bo thlak tawh a ni track nei lo kan ni nghal ta chuan live music han tih dawn tak tak hianin note Hriat ve mang loh chuan tlem zawng pawh kawi hnih khat pawh hre loh tan phei chuan tui taka zai emaw ih kan album ang chiah chiah a perh lohna zawn a awm ang a, a ai mawi a pawh a a rawn modify deuh a chord leh a beat bar chiah kha a kim ang a, a dang kha chu ah eng nge keyboard awm lohna ah keyboard loin guitar te an awm lo feel ang khatah khan tui loh phahna zai that tawh loh phahna te pawn hman te a lo awl ta chuvang chuan khatiang zawng zawng feel thiam tur chuanin Mahni pawh in music i hlan note notation te leh engemaw te hriat a zir a tha ka tih chuan nichina ka sawi zai hi zir zir hlawm se ka tih chhan tak kha daih reina a ni a, hemi buh pawl hal alh thut rem leh mit leh mai ang kan nih lohna atan a chhan chu kan hrawk kan aw kan tih dan leh kan zai dan hrim hrim pawh zir mang lo chuanin a hun laia rawn lar thut music ah khan kan han alh hluai a tikhan a liam leh daih thei a keimahni ah khan tak nga maw thiamna eng emaw a awm vak loh kha chuan kha zir nge nge kha chuanin tunah Ih keini ang pawh hi kan zir tlem viau ang a hming ih mi kan fuih duh avangin a zir ah han inpuh ve ta ila ah Sangha Zakua Sawmkua leh pasarih kua nga kua ruk kua sarih vel atang khan hemi vocal warming up kan tih ang chi nen hian ih Ka ti daih tawh keimah ah pawh maw? Aw ka zai dawnin aw ka zai dawnin eng nge warm up a ngai. Kan inkhel dawn a amaw ih exer kan han lak dawn tak tak te hian kan han in elh zal hmasa a stretching kan tih ang chi khami warm up han in tlan lum deuh phawt thisen han tih lum phawt a ngai thin ang khan zai tur pawn zai tawp kha a ni lo a hrawk leh eng emaw Hrisel tha reng turin aw tha telh telh turin a upa tawh te kan ti mai thin a Mizo ah hian mahse zai zai thei lo tur khawpa upa tur chuan kum sawmsarih chhoh vel i kan nih loh hi chuanin aw hi tha telh telh thei tur zawk ah hian ka ngai keimah pawn maw chutiang ni tur chuan zir a khatianga inbuatsaih hi a tha ka ti a zir loh chuan rock hla kan sa ta a. A music ringawt kha a rawk anga kan hla khanin a sustain siam dan tawk a awm. Tihian country kan sa dawn ta a, country chuan eng nge ih a muril kan hriat loh chuanin country huang chhungah kan vawm lut lo tawp ang. Chutiang chuan pop te pawh sa dawn ta ila. Ih khatiang zel khan ama huang chhung hnaih ve deuh hi a awm vek ta. Chutiang hre lo pui khan kan zai ang a. Ih eng nge kan daih rei dawn lo. Chuvang chuanin aw zir a pawimawh ka ti phawt a ni. Aw kha a sawi angin zai a tui kan awm a nih chuanin inzir ve deuh hlek a zai hi a sual lo ber awm e. Tichuan zawhna kan kal chhunzawm leng a, tunlai thangthar tena kan atchilh pop music, pop music hi eng nge i hmuh dan ni reng reng? Pop music hi chu a style hi a tha ka ti deuh vek a maw? A tha ka ti deuh vek a, amaherawh chu ih eng nge kum a zir te hian style thenkhat hi chu upat deuh hnua duh deuh te pawh a awm ve bawk a, chuan. Pop te hi ih a tha. A mawi an zai dan te pawh slur an pek dan te pawh hi a mawi ka ti a that lohna pawh ka hre lem lo a tha. Mite hian i hmel hmu lo pawn i zai an ngaihthlak mai hian umm hei chu Lalnunsanga ni maw tih hi an rilruah hianin a ngai ka ti ang an hmu nghal mai thei thin a, hei hi eng nge nangmah hetia danglam bik tur hian i inzir nge nia nge hei Pathian pek che talent nge? Ahh keimah chauh ka ni lo ang kha kha chu ih zai thin dang pawh hi a chhan chu aw a inang lo a, aw a inan loh tlat kha chuan a hei chu ih chumi a ni khami a ni tih hi midang pawh an ni tho ang ka ring keimah bik ka nih ka ring lo aw khami zawnah tak kha chuan maw. Chuan a chhang fel viauin ka hria. Chawimawina hi engzat chiah nge i lo dawn tawh khawi khawiah nge? He chawimawina han tih ah hian chuti lutuk a chawimawina dawn te pawh hi kan nei ve chuang lo a maw? Amaherawh chu Lunglei ah sawn MZE Lunglei lam district in chawimawina min pe tawh a ka ngai hlu khawp mai a. Chuan Sanghnih leh Pakua kum vel khan nin ka hria. Zo International kan tia khawvel pumpuia heta internet kal tlanga insuihkhawm Mizo te insuihkhawm Mizo te an tih khan Zo hnahthlak hrim hrim maw chutiang ang zawng zawng huapin zaithiam kan tih ang chi leh mi hlawhtling ang chi an tih ang kha an thlang a chu chu kan band khan ih chawimawina duhsakna kan dawng hlauh mai a chuan mimalah pawh chu chu ka lawm khawp mai a ka la hriat ah chuan chuan tun hnai deuhah ih PUC Pahchhunga University College khan Laisui Award min pe a, ka ngai hlu hle a ni. Chuan ka hriat chhuah deuh duat duat kan ti mai ang chu. Lelte Award hi kan dawng nawn, vawikhat mai ni loin kan dawng nawn bawk a, Pu Sidin te chungah pawh hei a main tak Kan tih ang chi hi Mizoram chhunga awm lo, cheng lo ah chuan a dawng hmasa ber, min hlan phal hmasa ber te pawh ka ni tawh ang mang ka tia chu chu ka lawmna ti zual tu ania. Chu lo ah chuan Mizoram dung leh vang leh eng emaw anga tia kan han kal a, Burma ram pawn lam a Mizo te khan duhsak a khatia min tih chiam laiin hetah Tahan ah kan hawng a, Tahan A khua leh tui zawng chuan thil tih te pawh a har ang a, chuvang te pawh a nia ang a, ih kan eh thawh that leh zual lai khan ih beisei vang pawh ni chuang loin mi dang zawk tih tih atang khan maw hei in in fuih pawrh ang dawn dawn ang hi a awm ve thin i, in awm kan tih teh reng nen lo hmuak cheu ila tih ang chi, lo hmuak cheu chiam se a awm a, a maw In va kalna te Zohnahthlak Mizo boruakah te thil in tih that teh reng nen tih anga ti tam tak an awm a mahse chu chu an lo thlirna ve mai ni ta se. Mahse khatiang ang thlirtute ngaihdan atang kha chuanin tahna kan lo hawng kha enge rin ang an beisei ang he hu chuan che vak lo a chumi karah chuan kan lawina kohhran te leh engemawina ih duhsak deuh mai program siam meuh a award i chawimawina duhsakna min hlan a awm a, chu chu i hriat reng a awl khawp mai, chu chu ka lawm hle bawk a ni. I a bak dang pawh a awm ve ang a mahse tun leh tuna han inzawh thutah chuan kha kha rilru a rawn langsar leh zual a ni. Tikhan a lan a rilru a langsar zual a hriat mai theih te a sawi a, tuna kan zawhna inzawh hi kan inhrilh sa lo a, ka duh duh ka zawt nghal mawp mawp mai a, tichuanin a chhan sual deuh emaw a awm a nih chuanin thirtute pawn min lo hriat thiam pui ngei kan beisei a ni. Tichuanin a ril berah han lut dawn ta ila, phek 35na tun hnaia album hnuhnung ber phek 35na tih hi A ril riau mai a hei eng nge awmzia tak ni ang. Eng vak mah ni lo. Pek 35 na tih hi eng vak mah ni lo. Kha kha min zawt thin a eng emaw tak a in i eng emaw tak a awm a niang khan ti thin a, a ni hran lo a. Phek tin hi. Kum khat angah ka ngai a, kum 35 ka nih chiah a release tur atana ih enge kan buatsaih a ni a, ih phek kha kum khat a nia nga, phek 35 kum 35 chhunga hmangaihna kawngah te emaw Pathian thuah pawh ni se eng ang pawha ka lo tawn ve tawh tam tak kha. Khami tum khanin ka hla ziah te kan thiante khan ka hla ziah kha min pa pek deuh dup a. Chuan hla hlui paruk ih Zodi hla pahnih Vulmawi hla pahnih tih ang chi, Zonun hla pahnih tih ang chi ang deuh khan kan u te a mi hmasa band hla kan sak tih loh a dang zawng kha chu keimah min ziah tir ka ziah sa ang kha kan dah ta. Chutiang zawng zawng atang thlir letin Kan nun nena inmil inhmeh kum 35 liam ta chhung ka lo nih ve i kara ka thil tawn hmangaihna ka lak nat ve tum te maw a lo awm thei a, ang chi zawng zawng kha ka ta inphum ru turin i kum 35 chhunga thil thleng te tih hlain kan sa chhuak kan tihna ang ve deuh vel mai ania eng vak mah chu awm lo mahse hetah I kan rinpui ber zinga mi di hlui tih ang chi kha beisei loh deuh a, a leak au vangin kan phur ta lo a, audio khan kan dah ta reng a, kan ti chhuak ta lo reng a, min sponsor tute kan hmaiza vangin a tawpah chuan kan han ti chhuak leh ta a, phek 35 na a lo pian dan leh inrem inhmeh taka 35 ka nih kuma release kan tum ang kha chuan kan ti ta lo, hetah kum nasa lutukin tlaiah kan release ta. Kum engzat chiah nge in buaipui a, khawi studio ah nge in thun? Kan buaipui chhung chu rei lo, kan buaipui chhung chu rei lo va, Metal Zone Rangoon-a recording studio pui Metal Zone ah a body ang chi zawng zawng kha kan ti a, chuan a then a dang chu multiple lead solo thenkhat chu thawnga home studio ah kan chhunzawm a maw. A tam zawk zaah 75 ang vel chu ih Metal Zone studio ah kan record. Copyright engzat chiah nge in siam copy hi album? Kan kan siam tam lutuk lo copy sanga pawh kan siam tling ta lo niin ka hria chan chu ih Khami tan bikah khan system dang kan beisei a tin ami CD copy tak ang hi zawr a lo har ve tawh bawk nen internet bazar ah khan kan dah ta zawk a ni. Album pum khan Amazon tih ang ah chi ah te ih khami internet atanga lei theih tur ang chi khan kan ti ta a, a copy tak hi chu copy sanga hi a pel tam loh mai thei a pel pawn maw? Aw, internet lamah lei theih turin an album te an chhawp chhuak a, description ah a link rawn dah theih kan tum ang a, a lei duh ten khami atanga lutin kan lo lei sak dawn a nia. Tichuanin Di hlui hi Nangma hun tawn nena inmil riau ang te hian tam tak hian an sawi a, hei hi eng nge nangma awmzia nei reng em, an nuin a thik tih ang chi te hei hi a ni tak tak em. Kan nu fel lutuk bakah thik tur pawh awm lem lo chuan an rinthu an sawi deuh thin a ni, kan nupa te pawn kan nui kan nui thin a maw. Chuan keimah thil tawn nena inmil pawh a awm chuang lo. He hla kan thlan chhan pawh hi keimah an ka duh vang em em pawh a ni lo a tirah chuan eh kan drummer Utluanga hian Utluanga hi eh Zonun Band drummer kha a ni thin zawk ta a. Zonun Band khan album an nei thei a ih eng nge sawmriat leh tih kum velah khan chutah an lo sak tawh zawk a nia chu chu eng nge a dai Rei tawh a dai hlen ang tih kha hlau ve bawk a nih chuan a copy ziak a copy chauh a lyric chauh te kha a thu hrim hrim pawh hi a nalh a indawt a inchhep nalh a ni aw hei hi i sa leh ang u an ti kan han ngaihthlak khanin ih eng nge chutiang takin a nalh thei ang tih pawh kan ring lutuk. Lo niin ka hria. Kan ngaithla leh a maw chuti takin bengah a cham lo. Chhia pawh ni lo, tha pawh ni lo ang chi khan a niin ka hria maw. An ti tha em em tho a, a hun lai ngaih thuah chuan mahse keimahni kha chutiang takin mi a man chuang lo. Mahse kan u te ho nichina ka sawi ang khan kha phek 35 na album a hla kan buatsaih dawn khan hla kan thlan dan hrim hrim ah kim deuh hlek se heta Burma lama cheng Mizo te band lo awm tawh ina an hla neih that i ui awm si thenkhat a chuai hlen tur ang chi mina an hre lutuk lo ang chi pholan kan duhna zawn atang ang lek zawkin kan ti chhuak a chu a demo kha kan siam ta a ni. Demo kha hmanlaia i enge kan tih theih loh ang kha tun angah chuan a lo thei hei zaninah pawh i nangma studio ah tah hianin ti hian engkim changtlung takin kan thil kan inkawm thei a khatiang khan thawnga Home studio ah te pawh demo kan tih hi a fuh phei chuanin a tak kan complete tawh tluk deuh tawh pawn a mawi thei hian a lo chhuah ve theih tawh a. Kan kutah engkim instrument te a neitu a neitu dinhmunah kan lo awm tawh ve tawh avang khan kan demo kha nalh ang reng phian a khami kan demo kha a leak out ta bawk a ni. Chu chu khami demo kan han siam te kan han ngaihthlak khan rin ai takin a nalh piano pawh a thawng a tum a ni ta. Chu chu chutiang vel mai chu nia keimah nen leh hemi hmangaihna inkar vela keimah thil tawn ang chi leh eng emaw kha a awm lem lo. Aw, Dihlui inkara titi tam tak chu tikhan a rawn sawi felin ka hria. Amah nen intawn thil, ama hun tawn a awm vak lo. An nu pawh khan a chhik lo a ni tih kha in lo hre dawn a ni. Aw, tichuanin he album ah hianin eng hla nge i duh ber a, eng hla hi nge a hit i rin ber? Chu chu a hit reng em? Umm, kan hla thlanah hianin Hit ber tur anga ka ngaih a awm hran chiah lo va, mahse kan kan record a ka sak laia pawha ka va tui chilh tak a awm. Chu chu nang lo chuan tih a ni maw chuan Kha nang lo chuan tih kha tha ka tia chuan ka di nui mawi tih kha kan nu tan ka ziah ve ania kha kha tha ka ti em em di nui mawi tih di nui mawi tih kha tha ti ber anih chu Lucifer tih hla hi hei hi nangma ziah a ni reng em hei Bible atanga in Bible chang deuh hliam niin ka hria he hla thu hi a tha ka ti em em a Hei hi engtik kuma i ziah nge? A then chuanin i album hmasa i tihchhuah loh, i tihchhuah tak loh a mi a ni tih ten an sawi a, chu chu min han sawi fiah sak deuh la. Umm. A ni, 90 leh ama kawp i kutziaka ka ziahna ka en loh chuan ka sawi sual palh thei a, kua riat, kua sarih kua riat vela ka phuah nin ka hria. Chuan 90 pakua kum khan I album keima single bik ah maw keima single bik ah album tih chhuah leh kan tum a gospel a nia chuta kan telh tur atana i kan duan sa a nia tin a dik i bible lam a ni kan album second album gospel album a telh kan tum i record kha Duhthusam in kan phur ta lo deuh ni i keimahni la junior vang a ni zawk a i recording te chu a tha lutuk a Mizoram ah kan zu record a maw chuta kan tih chu ni. Anih chuan kha hla kha engvang daih daih a love song album a telh ta daih ngei nih Bible thu hlir ni si kha a inrem i ti tho nge nia kha kha tawi te min chhan sak leh la. Hei zai kan tui ta a, ka zai hmasak ber, album ka neih hmasak ber pawh hian gospel ni se ka ti a, kan thil neih that hmasak ber kha Pathian tan hlan ila tha kan ti a, gospel album ka ti ta a, chuan gospel album tih chhunzawm hi eng emaw chenah a har, keini Sumzawm nan kan aw leh engemaw te kan lo hmang a, Pathian hla kha sumzawm nana hman chhunzawm ang chi kha i rem tih zan lohna hi ka nei a. Gospel ang leh hemi ka rawngbawlna chu a lang lo lamah Kohhran lamah zaipawl kaihhruai te emaw Kohhrana solo i ang chi kha chuanin kan ti reng tho a kha ka first album kua sarih atangin. Chumi hnuah chuanin Hemi love song album kan tih ah pawh hianin ih Tel se enge a pawihna ka tia chuan a hla thu hrim hrim pawh kha mi chapo te ih hemi van indona lam te a ni. Bible ah tak chuan Lucifer tih thumal tak hi chu kan Bible hman pangngai ah chuan a awm lem lo mahse a tinzawn kan tinzawn tir a kha hemi Setana kan ti mai ang chu maw a kha ti lampang kha va nia seminar tham chu a awm a kha thil kha mahse ih a tlangpui a kawh tuma chu ih Pathian Nihna pawh va chuh tum a, chapo a, ih khatiang awm te a that loh zia, ih enge a tawpa kan chan chu a chan chhe zawk, ih thil tha lo, chuvang chuan ih chapo nun te kan kalsan tur a ni tih te kha hla khanin eh ka sawi tum a ni deuh bawk a, gospel album a tel awm tak a nih na a mahse kan love song album a pawh a tel kha enge a pawihna kan tia tha kan tia kan telh ta mai. Tichuan a chhang tawi fuh viauin ka hria. A hla hi tam tak chuanin kan ngaina lo maithei a, metal lam rawng kai deuh a ni a. A ni em? Metal, metal rock. Metal rock a ni a. A then chuanin a hla, a hla, a music a thluk kal dan re re atang an ti chho a, mahse a ni lo a. A hla thu te hi kan en chuanin a sawi tum a ril a, hla thu ah hianin chen i tum hram hram hmasa ang u tih kha kan insawm nawn leh duh a ni. Tichuan ti leh ta daih ila he album a sum lut thenkhat hi fahrah tan i hlan tih te thuthang awm a hi a ni reng em? I a chuti teh A kha mi bik kha ni chuang lo in maw? Aw he album Lucifer album hi eh phek 35 na album hi. I chi hrang hrang a kan hmang. Aw. Tehkhan nan kan hla hi a tlangpui ah i ngaithla duh lo amaw lei duh lo tan chuan lei loh mai tur tih kha kan tia. Chuti a nih chuan ih pawl thenkhatin kan lo zuar ang an tih pawn kan hla duh lo tute emaw in lo va hnawn palh anga kan ti thin a. Pawl in an zawrh pawh hi kan duh thin lo a. Amaherawhchu chu fahrah te emaw ang chi han tih kha kan ka sawi thiam dan in kan chhang kual dawn ta anga ih fahrah te tih pawh a ni chiah lo. Mizoram lamah chuan SSU an tia Student Self Support an tia mahni a into delh ih tum school naupang pawl ten ih enge an school kalna tur atan te ih pawimawh a nih tlat avangin anni nen ka inbia kha kha chu enge Keimahni duhthlanna a ni bawk a, an hmang tangkai dawn a, zirlai ten an hmang tangkai dawn a, hetia fahrah pawl va tihna tawp ang chuan kan va ti lem lo. Chuan ih khatih lai vela sum lut tam tak te leh eng emaw kha chu eh saw lai eh tuna TNT ni ta, TNT a nih hma chuan engtin nge khaw a hming kha khami ih centre Aw aw kang ta kang ta khami rawngbawl na tan khan kan hmang ka hmang tam a a chan chu kha rawng khatah khan kan va leng ve thin a tam tak nun beidawng insiam that tum an lo awm ta a mahse Hman sawn ve tawh viau kan tih khanin pawn lam boruak an rawn hip leh thin. Engtin nge an hip kan tih chuan an pum a loh na a, doctor an rawn pan a ngai a, khatah an pawn lam boruak an rawn hip khan camp chhung an la awm rei tawk loh laia pawn lam boruak an rawn hip khan an nun kha a lo la nghet tawk lo bawk nen a then chuan mahni in tumna nei chat tha lo pawh a ni mahna tah khan an tlu leh mai thin a, khang te khan en khanin pawi ka tia chuvang chuan ih kawk vuak Badminton lama ih ka inkhelh pui ka bula rawn khelh thin doctor ih Thoma Thomas chu chu ka sawm ta chutah va thu rawh rawngbawl tlang hmiang i duh em ka ti a i thunga chawlhkar tin chawlhkar tluan pawh thut a ngai chuang lo chawlhkar khat an hinhih Chutah pawh chuan darkar chumi zat ang i va thung a, chutah chuan i hnena rawn in entir dam lo reng reng kha pawna hetia rawn chhuak a doctor rawn pan tawh lo turin chuan i pangngaia i thut hun tur chu chutiang ni hetiang hian nan ni lai ni chuan inrin ni chhun chawhnu chutiang ah chuan i va thu ang chuan emergency a dam lo an awm chuan i va pan ve zeuh thin bawk ang an lo ko bawk ang che. Tiang chi khan ka inti a, chumi chu eng nge basic pay angin enkawl tur an lo hrisel ta viau vek a nih pawhin i hlawh tur zat kha ka pe ta kan ti ta hrim hrim a khatiang atang khan chuan. Chumi enkawl tur a neih mumal chuang loh dawn anga awm pawha a hlawh tur piah lamah nitin mi pakhat a lo en a nih chuan a hnenah an entir a nih chuan mi pakhat cheng sang khat zel a la pelh bawk ang tih ang chi khan kan ti chu tiang zawng chuan kan hmang tam. A nih tak chu a ropui khawp mai. I tam tak chuanin lap sawng hi kan hmu he ngawt thin a, lap sawng atang pawh hianin rawngbawlna thui taka kalpui thei a ni tih kha Tuna kan inkawmna hmang kan inkawmna atang hianin a hmuh fiah theih viauin ka hria. Tichuanin inzawt chhunzawm leh ta zel ila, phu loh leng hi heti khawpa a hit hi ring reng em? Ka ring chuang lo. Nge in in be bomb vel ve mai mai nge? Ai a hla hi chu tha hemi hemi hla tak hi chu keima thlan a ni ve thung. Aw. U Darthuama hla hi tha ka ti, ama sak pawh hi lung leh kei ai hian a sa mawiin a sa nalh ka ti zawk, keimah bengah chuan maw keina ka sak ka ngaihthlak ai hian U Darthuamana a sak kha Mizo nun a an sak ka ngaihthlak hian enge ka lunglen a hnem zawk kan tih dawn nge tui hal Awm a awm a nia nga lunglen a hnem a ti tlat a. Tui hal kha tui hal tak ina tui kan in khawlh khawlh ang deuh hian mi a fah zawk mah mah ka ti ang ka duh ka hla duh ve a ni hrim hrim mahse a hit viau tur chuan ka lo ngai chuang lo mah erawh chu min duh pui ta viau nen ka hria tun hi maw. A beisei aiin mipuiin kan duhin kan ngaina Zaninah pawh hianin a WhatsApp group vel WhatsApp atang zawhna tam tak ka khawn a, mi 102 in phu loh leng hi request a awm a ni. Chu chu min zai sak theih ngei pawh ka beisei a, nge kan en dawn ama duhthlanna ni se kha kha chu. Tichuanin kan kal chhunzawm leh ang a, album thar kan hmu hnai ang em? Album thar hi eng nge an ang aw kan tia kan bul tan ve na sa 93 vela Thawnga te ho nena kan sar ber kan tih ang chu maw kan zirtirtu ber kan belh ber thin U Biakkima ih A thihsan tak a hla ho kha a thluk an hre tawh si lo, a ziak ringawt khan a dah a. Tlar hnih khat te chu kan kianga awm thin lai khan chuti chuan a sa ni lo mi tih ang chi te chu kan han ngaihtuah lei hmawrin a hria kan tih ang chi hla puiin a awm thei tawh si lo chu chu a nupui fanau te leh eng emaw pawhin an ui ve a, keini a naute tak tak hian sa chhuak ila ama pual ang deuh Ama hla tam ber se theih se chuan ama pual bik pawh kan ti duh hial a. Mar chu kan tlin loh deuh chuan a then chu kan ziah belh ang a. Khatiang ang kha tih kan tum a. Nikum lam atang kan tum tawh a ni. Mahse sponsorship ah hian kan han in ngaichang deuh a, ama U Biakima chhungten theihtawp a rawn tan an duh deuh avangin Chu chu ka innghak kan thlir a ni. Chuan eng nge tlem ah an englo ih full sponsor ang te a lo har dawn a nih pawhin bul tan chu kan tum deuh tan chu ang. Aw aw album thar kan hmuh theih vat beisei phawt ang aw. A U Biakkima i tih a kha kha tunge aw chiang takin eng hla nge a ziah tawh a eng hla hla te nge a lo Buaipui tawh a, mah hi rimawi khaw Zophai rimawi khawvelah hian kan hmelhriat a ni tawh re re em? Hakha mipui te hrelo tam tak kan awm dawn a, in sawi chian sak deuh thei ngem? Biak Kima hi kan kan pu ber a nihna zawnah a thih lai khan upa pui maw kan ti mahse kum 27 vel lek nge ni lo nia. Tam tak chuanin ih An lo hre hman lo pawh a ni maithei a, mahse keini chuan hei kan ngaina, kan ngaisang, kan ngaihlu bawk a maw. Hemi upa chhunga khiangte ih ina a sak put chhuak rawh tih te, ih di loh di tih te, tin ih hemi rhyme nalh deuh mai a sa a thu kha zu lampang a kaihhnawih vain tlem chuan tam takin an duh lo ang a, zing zu tih te chuan a bik takin slow ah chuan vawi khat telin kan tih kan kan first album ah pawh kan sa nawn leh hial a. Vawikhat a len tih leh chuan han nui leh la tih kan ih vocalist pakhat zawk ina a sak han nui leh la tha dang nui mawi te an ti maw mahse a hla heading dik tak chu han nui leh la tih a ni khang te kha ma phuah a nia a hla chu tha hlawm a ni. Aw tikhan tunge a nih tih chu kan hre theuh awm e a ni hi Pu Biak. Kima hi a uiawm em em a, Zophai mai ni lo, Zofa rimawi khawvel hian kan chan nasa em em a ni, ani kan chan ta hi kan ui a, a puala he album hi an tihchhuah theih ngei nan, an tihchhuah theih ngei theih nan duhsakna kan inhlan nawn leh mawlh mawlh a ni. Tichuanin a tawp lam kan lo hnaih dawn tawh ang a, mipuite hnenah eng nge chah duh nei em? Mipui te hnenah hi chuanin a sawt ngut ang em chu ka hre lo. Zai kan neih chhun ve te hi duhsakna hlan thiam ila ka ti fo thin a, kei chu hei ka lo upat tawh a, ka zai rei peih ang em ka hre lo va, ka hla ngaina lo chuan kan album kha lei lo mahse Lei tir chi ni lo, a chawhmeh ei duh loh zawng ei tir lui ang velah ka ngai a, ka hmai zah zawk a, lei miah suh se a ngai lo. Amaherawh chu ih enge album kan han ti chhuak a, a hei hi chu kan zai ngainat ve thin a, kan veng ami amaw a kan Zofa chin Mizo zinga a hrat khawkheng kan neih ve chhun a nia, thiam em em ka tih loh vang pawhin ka tih vang ni kher lo pawhin ka duhsak ve hrim hrim a tiang che min lo lei sak te a nih leh a lawmawm a, chutiang ni lova ih duh lo anga awm si ih marawh chu an phone te an computer ah te kan hla a lo awm leh si nih chuan khang kha pawi ka tih zawng a nia, min duh loh tu chuan lei suh se. Chutiang bawkin kan zai midang pawh kan ngainat zawng an ni loh chuan lei loh pawh a pawi lo a, mahse lei lo ang a awm si a, thiante hnen atang maw khawi atang maw an hla kha kan lak a kan kawl leh si chuan kan ti dik tawh lo ni tih hi mipui hian hria ila thil ruk dan ruk ruk dan chi khatah ka ngai a, chuvang chuan chu chu mipui te hian ti tawh lo tih loh tum ila a chhan chu Mizo te chin hnam Mizo hnam kan tlem kan tih rual hian a awm chhun hian a nih dan tur angin han induhsak thin ila a hei hi ih zai kan neih ve zing mi nia zai a ni ka duh ve zawng ka duh ve thin a ni ka duhsak a ni tih entir nan cheng sang khat leh zanga ang vel maiin ih Enge kan album kan CD te min han lei sak ta se, tuna phone a kan hla kawl tu zawng zawng hian min lei sak tak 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 ngai ni se, nuai zalinga ang hi chu kan siam chhuak daih dawn ang a lo ni. Chutiang a nih chuan nuai zalinga ang te kan hlawh chhuah theihna tur ang a nih te chuan a lehpekah tun ai tha chu kan rawn ngaihtuah thei em em ang. Chuti nih chuan Mizo te chin hnam, keini Zo hnahthlak hnam zawng zawng hian hla tha kan ngaihthlak tur a lo piang leh zel dawn tihna a ni a. Chuti nih loh chuan A letling zawng kan thlir chuan nakinah mipui bawk keimahni kan vai ṭam ang i tih kha ka sawi duh a, chuvang chuanin kan induhsakna hi cheng thlatin album kan ti chhuak a ni lo a, kum tin kan ti chhuak pawh a ni lo a, a ti chhuak ngun em mai kar tin mai sang zanga sen a ngai a, he pa vang hian te chu ni se thu dang kum hnih thum dana pawh album vawikhat kan tih chhuah ve kha zai i an duhzawng tak te kan lo nih chuan amaw an duhsak ve theihna zawn kha cheng sang zanga pawh min tih lan sak phal loh chuan min chhan let sak phal loh chuan tingin a awm lo kan hnam tan chu chu mipui te leh zai mi te kan vai a tia inchawm tawn tur kan nihna zawn hi hei lovin i tang ang u tih kha ka sawi duh bawk a ni. A dik khawp mai. Zofa te chin mipui te kan tan rual loh chuanin Hnam lian zawk ten min chim ral vat dawn a, chuvang chuanin hei ai nasa zawka kan tan ruala kan album te duhsak taka kan inleisak tawn thiam a pawimawh hle a ni. Tichuanin zawhna pahnih chiah a la duh a, mipui lam atang zawhna a ni deuh char char tawh a, hnung lam kha chu Mizo zaithiamte zingah tunge tha i tih ber? Eh, keimah lo hi chuan tha vek mai lo mi ka ti. Ei belh chian hian lo dawl hlawm ka ti khawp a maw, hei ka zaipui tam tawh a. Ei kan thian da duh, da duh pawh hi a thiam a ni. Kan sawi chuan a khan kai kang zel tin a a tia han belh chian tak tak a kan hriat ho khan sawi ta ila Zoram chhani pawh hi belh chian a dawl ka ti. Tin mipa ah chuan hei Israel te ho. A an tha deuh vek mai a ni. Bik sawi tur a awm lo ni maw? Marawh chu keimahna ka idol ka neih ve ho chuan a awm ta a. An hlui daih ve thung a, upa chhunga te ho, U Thangluai te ho hi ka duh em em ve thung a maw. Chuan anmahni avanga chawr chhuak dik chho kan nihna zawn pawh a awm a. An hriat loh, kan hriat loh hian an tih dan hla nem ah hian an tih dan te hi kan lo copy nasa niin ka hria. Aw. Tichuanin, aw michingha pahnih ka tia pathum zawk a lo ni. Pakhat chu Zofa rimawi khawvelah hianin thil tih theih hetia han tih mai theih loh chu chu ti thei ila aw tia i rilrua awm Vei deuh i nei em tih i zawhna? Ahh, vei hi chu aw ka nei tam mai. Tun leh tunah hi chuanin hei bul chu kan tan a tuna mi i sawi ang chi a ka lo vei pakhat chu. Tunah hei music channel nei thei tur khawpin local channel neitute an rawn awm ta, SCN te, iVision tih ang te a lawmawm em a, chu chu chhiat phah nana hmang lovin khang te nen mipui te nen zaimi te nen hianin combination tha tak neia ih kan chawr chhuah hi ka duh khawp mai a, chuti ni loh chuanin tehkhin nan album kan lo siam ta a, kan neih chhunin ih kum khat takin kan siam chhun pawh chu Player ka nei lo an ti an lo hnawl ta. Min duh loh vang nge an sum ui vang nge min duh loh tak tak nei chuan ok. Mahse lo duh ve tho si anih chuan kha kha player an nei lo ti te khan tute CD lei sa maw khan la an computer ah an thun a an ti leh ta. Kha vang khanin a pawi a chumi thuah chumi let a pawi leh chu a khami mah pawi tih tawh nak lai Cable network neitu te khan kan hlah kha an lo tih chhuah tawp mai thin si chuan amaw ih enge thuthlunna leh thawhhona tha nei lo a kan awm si chuan a Pu Sangan amaw T Melody in album an siam leh mek umm a thla leh velah chuan hetah music channel ah a thlawnin en leh theih mek a tih bak kha mi rilru a awm tawh dawn lo a chuti nih chuan sum rawn kir miah si lo kha chuan mi hausa kan ni lo a ih sponsor tu pawh lo nei tha ta ni la vawi hnih khat bak kan nei thei lo ang leh pekah chuan inrep ro zel tur kha chuan min sponsor peih dawn lo keimahni pawn sum lo kir theihna awm si lo a khatia mipui reng reng khan min lo duh ve lo ni ta se an duh zawng tak ih ta ila lo ni ta ila Chuti chung pawh chuan an rilru awm tur ta chu eye vision ah a thlawh nen a nih chuan kan en leh tep tawh ang maw tih vel kha a ni tawh dawn a, Mizo music industry a chhe dawn chuvang chuan chumi chhe lo tur hian awm thei se aw ih tang ho ila tih hi ka rilru ah ka vei a, chu chu tuna pawh kan fight chhoh mek a ni. Chuan Enge professional leh a tui tir tih ang chi te thliar thiam ila kut ni vang thla ah te leh hemi ih inneih ni emaw eng emaw program hrim hrim ah te hian a thlawna inzai tir lam ang chi hi uar lo ila chuan Khuarel chhiat leh eng emaw ang chi hi chu a rawn awm ve ang a, hemi mi tanpuina leh in va inhlan thiamna va hlan chi hrim hrim a awm ve bawk a, chumi rualin kan in promote chhoh kan inchhawm chhoh thiam hun hi a la thleng famkim lo deuh ni hian ka la hmu ve tlat a, chu chu chutiang chu ni rawn ni chho ve thuai thuai ila keini Zohnahthlak unau chin Mizo Zawng zawng te hi ih tih hi ka rilruah a awm. Umm. Tichuan a tawp ber nan ih pakhat leh chiah i i pian tir ata i a rawn ziak nawi khawp a i pian naupan lai atang tawi zawngin la mai la i naupan lai atang ruihhlo hi vawi khat mah ila khawih ngai lo ami ruih theih thil hrim hrim hi tih hi. Aw hei tak hi keimah pawh ka nun ei ka lawm ve na ania a bik takin ka pa chunga ka lawmna kan tih ang chu ama min enkawl dan a fuh kan tih ang ih ka tui zawng apiang hi min tuipuiin chuan min tuipui mai a thua min tuipui mai ni lo min zui a amah ngei pawn min zui a tih ang khanin chu chu eng nge tih chuan inkhelhna lam badminton ka tui a zai ka tui a zir min zirtir nghal mai a, chutiang chuanin ih eng nge inkhelhna lamah ka chak lo ang tih te kan lo hlau a, naupang te atangin ih tournament kan lo khel nasa a, chutah chuan eh ruihtheih thil lam hi chu a lang ta lo hrim hrim a, ih pianthar vang pawh a ni lo a tirah chuan maw amaherawhchu chu sawmkhaw kum vel khan naupang camp ang deuh te kan ti chutah chuan ka piang thar a mahse kha kha chu kan rilru la naupang ih eng nge duh kan thlang fel lo pawh a lo ni thei e sawmkua leh paruk ah. Kan kohhran camping-ah ka invawm lut leh a, chutah chuan siam thar lehna kan chang a, chutiang chuan tikhan a chhawm chho zel a, a hmasa berah zawk erawh chuan inkhelhna vang ka ti duh bawk a, inkhelh hi tha kan ti tel duh a maw, chuan a dawttu leh zelah chuan tichuan khatiang khan a rawn in ih Man chho zel a, ih ruihtheih thil zu zial tak mial pawh ni se kuva pawh ka ti ngai lo, ka ti miah lo a ni mai. Aw, a ropui khawp mai. Zaithiam te tan a pawimawh ka ti a, a bikin ruihtheih thil hi zaithiam te an aw tichhe theitu pakhat a ni a, Thang leh thar te zai lama kan tui a nih chuan tih loh hram hram i tum ang u tih kha kan insawm nawn duh a ni. Tichuanin Pasanga'n eng nge sawi duh a neih? Nangmah sawi duh hrim hrim i neih? Zainah hei zantlai hun engthawl nuam takah ti hianin kan inkawm thei a. Zophai Lelte Lelte i a bul tanna a nih hialin ka hria. Hetiang program kan han neih thei hi ka lawm hle a chuan zawhna leh chhanna tur hi hriat sa loh a nih avangin thahnem kan ngai bawk si a, kan sawi sei a tul lo thleng kan sawi a lo awm pawn ngaithla tuten ngaithei mula kan thahnem ngaih vang te pawh a nia nga. Zofa mipuite chin kan Mizo mipui unau zawng zawng te lo dam ula, Lalpa malsawmna lo chang zel ula chuan kan theih ang tawkin in tan hla tha rawn chawp chhuah te pawh kan tum ang a, thawhhona tha nei zel ang u tih kha leh tin he channel hi theihtawpin chhawm nun i tum ang u hmiang tih kha ka sawi duh a ni, ka lawm e. Aw, tikhanin Pu Lalnunsanga kan kawmna chu kan lo duh tawk tawh ang a. Zophai Lelte YouTube channel hi i la subscribe lo a nih chuan khawngaih a min lo subscribe sak turin kan insawm a. Tichuanin he channel ah hianin Zophai Rimawi khawvela kan mi neih that ber ber te leh hranghlui te chenin rawn kawm chhoh zel kan tum dawn a. He channel hi min lo like a, min lo subscribe sak a, min lo share sak turin kan insawm nawn leh mawlh mawlh a ni. Kan lawm e. Tawng leh ang.